Ole tun tuma hian mizo pasal tha te zinga hriat hlo tak mai tai te sena chanchin kan chiar dona ngai no mitia ilo hlok pui ngei ka be sei tlata tin ilo hriat to sa po ani mai theya amaro chu min lo ngai thak sakla I hlok pui ngei ang ti ka be sei tlata ka ring bokani tai te sena hian sa sang aka kan threlova arala tha kan thre heklo ni ma sela mizo pasal tha te zinga aro pui perpola chiar ani tat si tu ma tlukrual lova mitlom ngai ani wang hian soi moi hi a phu na ro e kum sang khat zariat somriat bor vel khan khorin hi ma apianga alaya ming chu ral that chunga ania hiang te hnam mani nima sela anu pan line abianga tai hlar mai thina chu wanga tai te sena tia ko ta ania a ming tak ral that chunga ti atang hian an chung kwa hi an duai lo leng ti arin om apa chu khalvunga ania anu chu do thangi ani thung farnu pakhat kol hnuai ania anaw apian hnu maya apai na thi sana anu naw chu tul pui lovin anu chuan reilote a pasal dang anei sana hei hi uire anga ngai ania taite senate u naw chu apa naw pa hangan ain kolta pa hanga te nu pa hi miril rutluang takmen nia taite senate u naw po hi hrin ran an ni ti hriat lo khopin an hmangaya bule bala an hmuingila khotlanga po miza an kai pha hle ani no pang ani lai rangin tai te sena hi a hriselin a harwang le a sial alom em mai boka jingma taka athova kholaya sial lo bok zong zong chu a chiara an sial nilo po tu te sial nge ti a hriat sak veka tin an choi lai po in mi in sial an in sian ti to chuan thlenga tho sana atlan nal nal peizel mai anuin pasal dang ani isan le awang hian aril ru ana top theilawa chu wangin anu chu ado ngat ngata voi khat chu a thian te nen rama an kala tai te sena chuan pangkai alova ache suala pangkai kunga tang chuan atla a aban ru apela ina an ho chuan pa pa hanga chuan alo me rem saka tai te sena chu voi khat ma ate chuak lova na tilo ang mia in nawma ama hring tunu do thang chuan a in tipal ti a hriatin artui aron pe a ma se tai te sena chuan a ei du lova pai vek ro atia kum khat chu an lova tai te sena chuan don fo an thar ve lova anu do thang chuan tai te sena nu hne na kan lova don fo va phur ro atia anaw ko li chuan va phura in alo thlen chuan tai te sena chuan anu te lova an phur ti alo hria komchara apai ke vek du hiala chuti khop chuan anu chunga chuan a thin rim ani atlang wal hnuin voi khat chu ani in apuan ventur ngo te kher ata saka achan vedon ata zo hnuin adum na tur tring an nei talova ani chuan tai te sena naw kolin hena chuan inu ten tring chu an nga kha zukdil ro atia anhuwa tai te sena chuan anu te tring dum an hmang tel ve ti a hrele sia ani puanta zo trep to chu do thlenga a rot sombar bar meni ni khat chu a thian panen nula puanta ri mantuma an kalna tura chuan anu a hmua tai te sena chu akir le tadai maya mizaidam taknima se anu chunga aril runat na hi atilang na sa le a tute ina po lengdon se inchunga anu o a hriat phot chuan akir le du zel mai ani manlai chuan tlangwal le mi pano pangte pa ho te hi zanria ei kham ve le zolbuka an chuak khoma no pang an tir kat na sa le thina zolbuk mai chom tu bera an manga mai an tu al deuh chuan al lutuk asa an tia an tu al lo deuh le athim an tile boxia tai te sana chuan no pang nun hre om lutuk chu ti re atum ta zolbuk table bobel inkara adinga tlem te in meya chuan thing noi avom lut reng maya tlangwalin no pang an tir chuan
keiman ka tiang e hei ka in ring sa rengalom atia no pang ho chu achet khal ta zung mai ani tai te sena hriata no pang tir chu ama tai te sena tir an ni ta zel maya chu wangin abula tu man no pang an tir ngam talawani thlasik lai point tai te sena chu zolbuk bo bel bula tui da na amua puan pakhat avenga puan pakhat asina tlangwal vot ti mei chom tha an omin in muhil theina nge kabula lo mura u puan kalo zonang cheu ka puan hi alumania alo ti theireng mai thin ani mi pafa chu huaisen le tlom ngaya in el reng an nia voi khat chu zolbuk chungdi an chi lain ru asura thivot atlea tu main an chi peilawa tai te sena ero chu ru asur lo ang main a chi mia maya lo chukro anti point a chuk du lawa tlangwal in tiam rualin an han pot thalui tarngot mai ani tai te sena hun lai hian sap hovin mizoram an op to a in run le in do om to lawa ma se ram chu ero chu an la ching reng thowa voi kha chu teireya an ram chuaka luidung an zo a an ho tu pa jing ke ra chuan lungchang lungta ta ta na thadeu mai hi a hmuwa he lung chu lungta ta avat tha em lam hladeu lo sela chu a hona ka du mange atia tai te sen chuan rukin lung chu a aka in na thlen chuan kapu lungta ta idu kha hei ka a ho sak che sin tin apea jing ke la chuan ka tong ve mai ani khamole ari tham nen o atia hil hai takin lungchu ala ve ta ni voi kha chu tuipuya zan som riak bu fainen an ram chuaka sai ka tum an nia sai ram an thlen chuan chome alo wang le maya an ho tu pa chuan naktuk chu chome kan nei don hau lo mai voina kan tum bu mu te kha lak na chang kan lo hrelo ani atia tai te sen chuan an ho tu pa thu soi chu a hreng maya an mu hil vek ta ti in a thowa mai cher asiama an kalna hnuah chuan a kir le nala an tum bu mu te chu avala a an buka a kir le chuan thom dim takin tuk thuan me athan alo siam diam maya tuk danga chuan tai te sen a hi a thoma ber ani thina hemi tum ero hi chuan a ha deuh aniang a tho tlai bera atanga an ho tu pa a thoa chawhme siam sa diam a han hmu chuan du a soi po kanilo sin male kaka akua ka han soi satli mai ni kha atia a zak le ani a hriata min an du zong an soin ti sak thei ani chuan a hlat le an hai soi lovin chhun le zan po thliar lovin tai te sen chuan ti sak atum zel mai thuina chu wangin tu mai na bula an du zong po an soi ngam thin lo ani voi khat po an kho pasal tha te chuan ram chu an rela tai te sen chuan a hnung zanga khoi hlipui a veitana chuti chung chuan ram chu ana chuan akal lui ve ta thowa zan som an riaka an hlo thling le a sarep chu bom rang khat thevin an phur hoa kot chua chuan ram chua kho chu an chung ten an lo muak thliaya an thil phur chu an lo chok den hloma tai te sen apo a farnu kol hnuain alo muaka chok a han tum chuan angai lo ka ha lo ve a ti tlat mai ani kol hnuai chuan mi te po anin chok vek sia a za thlak ka chok ve du reng che ni athia a phur chu alak lui saka phur an hanin hlan chuan tai te sen a hnung jang khoi hli hnai le a bom rang phur chu alo in char tlat maya a thian ten a pan an han hmu chuan heti ang pan na sa nei chung hian a thlom ngai bera atanga na po ti lo ma se a khua te tal chu sik ve om tak engma ka hriat pui hau si lo an tia mak an ti hle ani ser hmuna an omlain an lal hrang vunga chuan an khotlang wala huai sen le tlom ngai ber hriat a dua zan khat chu mut re to a khon bol upamin a kova heile thil poimo tak mai zual ko kalna tur kanei thut maya thala athim bok si kalpai anom lo chuan kamu hil theidon hau lo mai tom ngai pai an omemo zolbu ka tlangwal ho khu min zuk hrilte atia
zolbu khi lal in kom thlang maya om thin ania khonbol upa chu achuka tlangwal ho chu an lo mure vek to maya lal thu cha chu azuk soya tlangwal ho chu tu ma tho pai an om lova khonbol upa chu abei dong man thel to a ma se mai enga chuan ba zara taite sana lo in siam mol mol chu awa muwa khoilama kaltur nge tin a han zota upa chuan ka hrebi khau lo mai lal ina han chhota la lalin lo hril mayang che atia taite sana chu lal ina chuan a han chowa kapu zual ko kalna tur chu hei karon siama khoya kaltur nge ni atia rang vunga chuan khoya nge midang alo tia taite sana chuan midang an ngai hleinem keima poin ka kal thei lutu kalom atia lal chuan taite sen zan ina zual kova kalna tur kanei lo lal tan tu nge thei top chua peya tu nge lal mangai ber ti hriat kadu wangani hei zutui tling kaneya in dun teang atia taite sana chuan zu chu a in du lova zolbu ka chukle ngal mai atuma ma sen lalpa chuan achel lui tlat awangin zufang chu an in pui thei ta hra mani zolbu ka azuk chukle chuan a thian te chuan khoya nge ikala an lo tia ani chuan lal ina ka kalbik lo atul vak lo aniang akim maya atuk zinga chuan lal chuan tlang aw akova ser mun zathum khotang wala taite senan lal a mangai bera atlom ngai berbok ti in veng tina aw kual ro ti in atira taite senan tlang aw alo hriat chuan chu ti khera aw lo chu awa thazok em tun hnuah thil dang alo la thleng leanga tlin lo thleng thlenga ti a ol om mange atia poi ati hle ani apa po in fapa kanei talo ani hi ati hial ani anti ei rong bolte tui choile thingphur te hi mei chen ha bi ka ngai ania mei che om lo na ina te ani ngot lo chuan tlangwalin heti ang chi na hi tho antum ngai lova tai te sena ero chuan parol po in mani in so anin chuma tuian choya keini po in enga tinge kan ti lo bi kang atia mei chen na an ngai zong zong po hre mi lovin athok bor bor peivek mayani ten chiat lova po tai te sena hi tu main an tluk lova bu faya bu humle sazu ek telpo puar khopin ai theizel mayani anram chuana reng reng barthum ai tamcho abar ngai lova tin chobel sil hi ati tura angai mia maya wal upate chuan tai te senan barthum ai tamcho abar ngai lo ti chu an hreta bel ruak asil pa a eya ti in sokhor zolo an ching ta anu poin anram chuana tai te senan sokopur ai ngai lo ti a hria an ram chuak an lo ho tlai chuan so alo chum teu thin tai te sena hi in ti siak na le kho chunga in fiam na ang chi in buan lungden in suk nor le in suk her na te hian a tel ve ngai lova mi pa in el na tur hun chu ram hnuaya ani ati tlat mai ani a hming chu ram dung le wang mi zo khuwa to phot ta chuan a thang chuaka heti lai hian sipaya tang mi zo pakhat chal ruanga a oma mizorama in sual huai ber in malbeya chuan mizo le vai tu main an ngam lo tia an soyania taite sena hming a hriat chuan a hel em maya vel tumin akalta zumhuna anin tong tangeya chal ruanga chuan nang himo taite sena anti chu kei hi mizo le vai ngam lo nei lo mi huai sen kania mi chou ve ani chuan tiro in sual te ang ti in a chou lui tlat maya taite sen chuan he kei chu ka huai sen ve o zong lo tu ma ka ngam lo mi ten za an ngai awangin ming thatna ka hlo ve mai ani ati point chal ruanga chuan hele chen vel tur chein kalo kala khoinge ka han beng reng reng te ang che ati lui tlat maya taite sen thin chuan atuar tabik lova chutia miti lui tlat itumani chuan in ben mai te chu patling le patling tan chuan a ho tham mai mei cheti om to le kalom mole atia banglaya kol nam chu ala a hei hian idu nalai taka min sadro in ben te chu a analo mai atia kol nam chu apeta ani
chal ruang chuan asat ngam ozong lo maya ading zoom tareng maya ni tai te sen chuan mi sat ngam lo ni chuan ida le teang tun nuwa sajukin sakei ka ve lang che ka be ngang che ti to ngai reng su atia chal ruang chuan mai a khup zula thupa a choi taruai maya ni a hriat lovin tai te sen chu a chung ten anu pui tur an lo zon saka an khonula mel tha le fel thang ri khu mi an bia thang ri khu mi nu le pa te po in tai te sen chu an mi du zong tak ani awangin har sat na eng ma siam lovin an lo o ngal mai peka man le mual thlengin an soi fel to a apa pa hanga chuan inu pui turin thang ri khu mi kan va bia an ni point ro khol na hran an lo siam lova mo nei turin kan ran zun le ek te po atam lai takani hi atia tai te sen suan kapa ke ni te chu nu pui nei ve turem mo kan ni le mi fanau te kan ti hril hai ma om e mai kan hingin leipo adek to lo ani hi alo tia apa chuan tai te senan namrei ain rin lo zia an hriat chuan lelam a hoya amit tui atla phap maya angoi tareng maya ni heti lai hian sakai mi hrang se ching sapin man eater an tiang hi a oma a huai sarin a hrang em maya aram bial fan la chu azau le mai peka re e khua mi som tut luya nga fuan vengin an riaka an hu tu pa chu tai tu ka ania an jinga chuan rol thar pani vuayele bokkuya an tel ve boka an nga fuan veng chu an hlo tling leya sanga chu buk pona an rep tlar dul maya khua athim thut to a janria e khama bokkuya chu an sanga rep na mai chom thaturin awa chuaka an buk chaka kai pui chuan buk chunga mi ta chu se tumin alo chang reng mai ni in bokkuya chu azuan thutop maya amal puya asea tlanglama hnu thak atuma bokkuya chuan an sangha repna ban chu akut khing niin avuan tlat maya sakai nen chuan an in chaina sa hlea bokkuya thian te chu buk chunga hlavin an tom im tlat maya bokkuyan min ron chan te u hei min pot thlu thei bi khau lawania ati point an chan ngam lova nakina chuan arol thar pui vuaya chuan khoinge ka chem ta hriam hian kan sat ve teang ti le tho arwala ma se an ho pa tai tu ka chuan sakai te sa hlum zo in ringem ni itikol ting mayang kan phek buai pha zo ka nge tin alo chela vuaya thin an so thut po chu are le tam maya bokkuya mang ang chuan ka u laibul nang phe chu rei ek kho chuan vor ini kha minan chan ram te hei engma min la ti thei bi khau lawania a han ti le a laibul a chuan ani te take a mau fei ka han zumanga kan kho teang atia ma se an ho pa bok chuan sakei te mau fei a kho hlum zo in ringam ni in ti kol ting mayang kan phek buai nek ange ka ti kha ti in adanga laibul a po chu azuai vele ta bokkuya chuan nangni chu ni ula kei chuan ka chan nge ang cheu hei engma min la ti bik lawania pakhat tal min chan turin lo chuak ram te u a han ti le loma ma se a thian te chuan ama chan turin huai sen na pit dor tiat po an lo nei hau lo maya buk kila chuan an in ne khom sau sawa nakina chuan bokkuya chu alo chaw ta athil von atha sakai chuan apot thluwa luilama ahnuk thata ma se bokkuya chuan tuipui su tha kung avuan hu le ta hlau maya sakai chuan ahnuk zel thei bik talawa an thom chu are tawang wanga athian te chuan bokkuya chu athito ani ringin an han awa bokkuya chuan min chan to ro khai chan tlak kalo me engma min lati chuang lawania han tia athian te chu the me ang main an re tawang wang maya an han aw le a bokkuya chuan chan tlak kalo me min chan ngam lo ani point chem te kha min ron pe ula ka vit hlum thei mayang alo ti le a athian te chuan an ngoi san le tawang wanga reife nuwa chuan an zuk ko le a bokkuya chuan min ko to su min chan ngam top si lova chem te po min pe ngam lo ani a ati ngai na om talove
tuna zong chan tlak kani to lo ka thi trep ani to e zoi te in aron tia a thian te chu sakein bokkuya a ei chunga in sa seng tum man nia sakei chuan bokkuya chu a se hluma tui hleuh kai pui atuma a thlau ribur chu an thria chu vele bakleng in an tlan cheta a thim zinga chuan kalkong an thre thei talwa dar kar chan vevel an tlan kual vak nuwa an mani bu ka bok chuan an chuak le ta hlol maya sakai chuan an tlan chiat chung khan an buk chu alo bei le a an sangrep te chu a eya an dar bel te chu a beng soi bei bui maya alo kalbo le man to a an hlau lu tuk chu an trap lek lek hloma zunte an che pur maya mai cher an chingam si lawa thim thama chuan in chui ba nok nokin an tlan le ta kong pui an po fu hlo maya zanlaya khuwa an thleng ta ani rei ek khuain an thriat ve le a zanin tlangwal an pung khoma bok kui ruang hlom tura tho chu nga lam tuma ma se an lal le upa te chuan a thia chu thita ni se tuna engma kan ti thei to lawa jing kho ena arwalin ikal dialang u antia ma se hau kunga kol tunga chuan naute tutlia murenga in luma lo om reng chu keizong ka thiam zong ani ve hau lo mai ke chu ka kal ngal don atia sai fei a hola a chuak ta mi pui po chuan an zui ve ngala bok kui rawang chu an zuk la ta ani bok kui a thian te chuan a tira chuan an zepa ma se an in zep plen thei ta silova mizoram mun tina chu thu chu alo dar ta a hri a piang tulung ma adam thei lova rei ek lal nu thin rim lutuk chuan apon fen thul khung a phora an hot pa tai tu ka chu mi pa emo ini kaloti thina mei chia ilo ni hi le pon fen hi feng ro tin avoma tai tu ka chu amit tui atla zoi zoi maya bokkui chan chin chu ser mun khuwa chuan an lo hre ve a solbuk le an om khom na to phota chuan tu dang reng an soi thei lova an thin aur em maya jing ke la phei chu a thin rim le zuala thian ten min chan ro tia aw awa chan ngam lo reng chu adia avai bel don a se ke rop maya bo bela alon chova kan khuwa hian kei pui hliam sum rup lo tla se ka vati em ti in ain tho sa a ho ta ngala in a thlen chuan marcha arota a thin rim chu ala in so maya thian ten mang ang aw awa han chan ngam lo reng chu ka han tel ve lo tak chu o chu ka thin rim adia a marcha ro chu a ti bo vek maya adang arot lea a so sok soka arot thleng chu a ke ta vek maya sum huna anu pui bu deng chuan mi huai sen takte po an tel venga in chan ngai na aom lo ani ang chu alo tia jing ke la chuan lo tong chu nang po kha karon chu hlum ngal mai ang che atia ser mun tlangwal te chuan kan khuwa sakei lo tla ve se o anti maya anti ang tak takin akum le bu tu lain an khuwa sakei huai sumruk alo tlata a sial aron se ngal pang maya tlangwal ho phur zia an hriatin lal le upa te chuan sakei ti hlum hi arem pha tak lo sakei huai chu sakei huai bokin a thlak ngai thi le hliam te kan omang ti a hlo ome i hnot bowang u antia ma se tlangwal ho chu bokkui thian te chunga an thin rim ala re lova sakei laka phuba lak hrim andua karakam chu an ti tluta zoka tlaya chuan kar pahnih an kam ta pakhat chu ser hmun khaw chhuah marlam van kunga pa chul pola an kama pakhat chu sadot tlanga taite bela pa chul pola an kama zanria ei kham matang chuan tu te po anin ring veka tlangwal ho chuan meicher an siam loka a fo kaina tur phuai an meta kar a per chuan atlan massa ber ni tum an tam hlea nula rim sai po rel lo chuan zolbuka kar pu hun an ngai chang ran maya chumi zan chuan zandang ang lo tak main a hun lova ara khuang maya
upa te chuan sai puin dai avel ani chu antia zan ina karpo perse khovar ma chu tu ma tlan chu alo tur tin tlang aw tira men lai chuan engma athleng lova tlangwal ho chu beng chiranin anmuwa anmu hil tran don tin van ku nga pa chulpola an kar kam chu apuak ri an theta mi pa ho chu muala an tlan chuak khupa kar an kam nalama tlan liam ngal an tuma ma se upa hovin an danga zan ina tlang aw kha lal thu oi tur an tia tlangwal ho chu lal ina an kala tuna tiamro an tia ma se lal chuan ka thu chu tlang avin apuan to kha tin aphal lova khuwa alovara leilung alo langtana ngak hlel taka ja et an yawangin lalin chu thu ha han pek chuan ipui chu kar tual lampanin an liam ngal ta hum maya jing kela vung to na le doji ka ta chu khodaya arukin an lo toma mi pui thlen ma in kar tual chu an lo thleng man dai to a kar chuan sakai chu alo kap phu nge ya athisen chu aboten tuna a hliam an na hleang ti a hriata man mo takin sakai thisen bua chu an lo tire a mi pui lo thlen ma in sakai chu an chui fal ta a mi puin kar tual an lo thlen chuan a thi bua an hu si lova a kap fu lo aniang an tip man he hoa ma se an jinga pakhat chuan mau na a thisen kai chu a hmuwa aka chu akap fu nge ani hi heta hi athi ka hmu e aron tia jing ke la te pathum tlafal ta khan kar an kam na thlang lok porte kam hui nok hmuna sakai chu an juk muwa a omna chu a sang deuh hleka chu wangin chho bei angaya vung to na chuan a silai mor chuk tua ka atuma ma se avan duai siamin ama silai ni lo an mi khual silai alo keng pal hlau maya a silai chu atlola voithum a me poin apuak theilova jing ke la chuan a fein a han chuna ma se sakai chuan a fei chu alo beng pera adara alo se saka a thing vak maya jing ke la chu atluta sakai chu a huk tura thom an hriatin mipui chu an lo chim thlangal rui maya sakein jing ke la a beizel tur chu vung to na chuan a silai morin alo hola sakai chuan a silai pial lunga alo mana a bo thla a alua a se a pet ko le ta vu maya doji ka chuan vung to na chu tran pui tumin atsemin sakai chu sa avatuma ma se anin beina chu hui nok mun ani sia hui kual wai thajok chu asat fuwa mi pui chu an lo thleng thato a pakhat chuan a fein sakai chu a han kho vak maya ma se a kho thela doji ka ngonga jok a kho fu hlau maya mi pathum sakai hliam ma luphung a hmu chuan tai te san chu a thin rim le maya thian te in hliama enga tinge ka in hliam ve lo pon fen feng tlak kani hi atia atlan thlanghla ma se wal upa te chuan kha ein se tir ve don mi hring kan re theilu tuke loman bet ro antia ma se an in rin lo lain tai te sen chu sakai omna pika chuan a zuang lut ve ta kar khan sakai chu akonga akap fu a aru a khoya wangin a che tha hlei theilowa tai te sen chuan kei pui hliam thin rim chu akol namin a han chho sa sakai chuan alo zuan hlutop maya a se ve ta ani mi pui chuan an jim hnai tuawa in ral pal a hlo oma wangin silai me pu ngam ani to lova lung le thingbungin an deng no maya a thenin mau fei an zuma an kho fur mai boka sakai chu a huk duma mi puin rol nen ho in an chim boka sakai chu hual chunga chuan tlan na tur bik hrelovin a vir kual ruai maya fein an chun tlura sakai chu a chaw ta hle a chong ru ma chuan alu ka chiange atia puanin avakhua mi pui thin rim chuan a chinin an ching hlum ta thak mai ani mi huai sen pali chu tu ma thi an om lova ma se an hliam chu an na hlea a thenin hliam an lo boi puya
a thenin sakei zon na tur an lo ngai tua doji ka hroka fei chu an phoi theilawa kalu kha tlo chan ula phoi ro atia achala an tlo chana an pot vaka an phoi thei ta rama chutia an in sing sak buai lai chuan taite belapa chulpola an kam kha aron puak ve ta dur maya e khai o nikhual an lo kala niang shoot na chang kan lo hrelo ani an tia tlangwal an tlan thuaya a hmun an thlen chuan an khaw tlangwal kila alo ka plum der maya kila hi phung zola tluthin ani khatia mi puinol pui an tlan chu arual khan ani po atel vea ma se konga an tlan line lu hain atlua mi pui chuan atlu ti hrelovin an tlan liam sana alo har le chuan mi pui tlan lo na lam kot chhuwa le lama atlana kar chu avadai per ta hlau mai alo nia in lama chuan lal le upate nu naw le tar te chuan chanchin ngai changin an ring an lo fan maya sar thli athowuk vuk maya nakina chuan zual ko alo langa jing kela taite sana vungto na le doji kate sakain ase ti in an ron soya khochung chu abuai nuai maya athen an trapa no pangte chu an phi ruai maya taite sana le doji ka chu kea an kal rual an nilawa an du lo chung an zon luya vungto na le jing kela ero chu zon lovin an kwa an mani in an kala vungto na chu a u an lal nuin alo huaka e khai to na anate emo ti in alo tra ani chuan kei chu na love anameu chu kan hunga khuan an ron zon alom atia jing kela po anupuin kot chua alo huaka no pang in fiamna changchepa izuk tel vea apoi mange eng tin nge kanom ta kang alo tia jing kela chuan anna hleinem kadam le mai don lom tin anui hok hoka mai pol hel an vela sakei tur tha nan tin an pe a an pali chuan na tur lo ang main an ei thei veka vungto na chu alua sakein ase kha ania har takin a om renga mi puite chuan mak an ti hlea aluru ase tleu aniang an tia nile ngin fel takina oma zana nula le tlangwalin an men puya khowar don hnaya chuan alu chu na atil hlea a thuina in atina aniang an tia vungto na lu an thuina chu an han phel saka athuak aron nam chuak pura reilote athi zuita ani ser mun lal nu le vungto na hi u nawan nia lalin puan dumin atuma sialin athi sena sailo ania wangin phum lovin aruang chu kuanga an ura aluru an han lak chu chuan sakai ngolu na alo ko hur mayani sakai khan alo se tleu ozong lo maya anu loka doji ka athi velea athi don chuan tu main min tipal love sakai min se na hi ana e ma katuar lawani atia ashoka ona feikha zolbuka anda tu main ka fei an tingam to lova taite sana chuan amut na atangin ka fei ani kha atia ma se a fei ani lo zia chu an thachiang vekani toji kan huwa jingkela athilea adar sakai se na lam kha a thon trep alo nia an paleji nga taite sena athin hun hung bera apuma sakein ase na hliam awangin vaibel zu khu alo chuaka chuti chung chuan na neilo ang main a oma anuin artui kengin awatloa taite avanalua emve mo tin trap chungin achula ani chuan nalove hei ayana ti hi kanei atia taite sena hi athi thlengin anulaka aril runa hi adam lova ama ero chu tongkam chetak kano panlaya imi uire san kha na kati jok ti ache anga an soiro hi chu adik lawani anu ho nu chuan hringtu kutchu avadam big em atia atuk chon hu hera athi veta athi hun hi april tha kum sangkhat zakua pali vel kha ani toji ka jingkela taite senate hi anlal chuan puan dumin atuama vokpa in athi sen vek bokani aziak tu si lalmin changa